Vawiin June ni ruk 2021 ah hian Covid 19 avangin kan inkhawm thei lo va, Doctrinal Department te hian zirlai pakuana hi kan hma bak a ni a. Doctrinal Department te hi naupang lam department zawng zawng kal chhuak puitling Sunday School a an luh hmaah thuthlunga an inchhumhmin theihna tur atana thuthlung department kan tih te kha an nih avangin Doctrinal Department zirlai hi Puitling Sunday School a kal mek te tan pawh hian a pawimawh em em a. A chhan chu thuthlung chungchang leh thuthlung kan chhandamna thupui ber a bik taka zirna department a nih avangin Doctrinal Department hi a pawimawh em em mai a. A zirlai te pawh hian uluk taka kan zir a ngai a, zirtirtute pawn uluk taka kan zirtir a ngai a. Doctrinal Department ah tha taka an zir chuan Pathian thuah hian an nep lo hle tur a ngaih a ni. Isua Pathianna chungchang te, Pathian Pathianna chungchang te leh Baptisma kan tih te hrim hrim, thuthlung hrim hrim UPC te thurin chungchang a bik taka zirna a nih avangin he department hi department pawimawh tak a ni a, chuvang chuan zirlai te pawh hian uluk taka kan zir pawimawh a ni. Tichuan vawiinah chuan Doctrinal Department hian Isua Fapa nih hun chhung tiin kan zirlaibu hian an rawn dah a, mahse Isua fapa nih hun chhung tih tur ni awm zawk tak a nia. Engpawh ni se a pawi lo ah ngai ila. Hebrai bung khat chang khat atang changa hi chhiar tur a ni, mahse ka chhiar lo mai anga lo en kan awm chuan kan nu leh pa te leh kan chhungte khan zirlai te pawh kha lo hrilh ila, keini pawn lo chhiar ila a tha reng a, Bible chhiarna a ni mai a, Hebrai bung khat chang khat atanga changa kha chhiar tur a ni. Isua Krista hi ni e, Fapa angin lo piang a. Bible-ah pawh Pathian Fapa tih hi hmun tam takah a awm a, mahse kan hriat reng tur chu Pathian Fapa tia sawi a ni emaw, mihring Fapa tia sawi a nih hian Fapa tih tak hian kan zirlai buaina rawn tarlan ber chu Fapa kan tih hian Fapa nih hun chhung kha a nei a. Entir nan, Kohhran upa kan tih hian kan term hi term khat kan tih hian kum hnih zel a nia. Chuan hei department hruaitute, zirtirtu kan tih te ho zawng zawng pawh hi term khat kan tih hian kum hnih a nia. Kum hnih bak kha tan theih lo a. Entir nan, tunah hian Doctrinal Department a kan zirtirtute chu Tulupa Lalmawizuala leh Farnu Zoramthari te an nia. Kum hnih an tang anga Church Board khan a ngaihtuah leh anga Doctrinal Department zirtirtu kha an ni tawh lo mai thei a, tin naupang zirtirtu pawh an ni tawh lo mai thei a. A awmzia chu zirtirtu an nih hun chhung kha a awm tihna a nih chu. Doctrinal Department te pawh kum khat chiah Doctrinal Department kan ni dawn chuan puitlinga kan kal dawn. Chutiang chiah chuan Isua fapa tia kan lam hian a hun chhung a awm tih vawiinah hian kan zir tur ber a ni. Trinity ringtu kan tih te Pathian pakhata minung pathum awm tih ringtute hianin Pathian pathum innei kan tih hian an haw em em na a mahse an sawi dan ai chuan pathum hi a ni tlat sia. Isua pawh hi a hrang hlak angah an ngai a, fapa ngawih ngawih ah an ngai a, chatuan fapa ni te pawhin an sawi thin a, chu chu chatuan fapa a nih loh zia vawiin hian kan zir thung dawn a. Chatuan fapa anga rinna hi Trinity rinna atang lo chhuak Pathian pakhata minung pathum a awm tih rinna atang lo chhuak a ni a. Trinity tih tawngkam hi Tertullian-a hian a hmang hmasa ber nia sawi a ni a. A sawi dan chuan Pa chu Pathian dik tak a nia, Fapa erawh chu dinhmun pahnihna a awm zawk a ni tia Pathian ni ve tho si kha Pathian Pa han tluk chiah si lo deuh a khan ngai a. Hei hianin Trinity rinna hi a thiat hneh em em thung a kan sawi pen zawk duh chu. Trinity rin danah chuan Trinity sawifiahnaah chuan Pathian pakhatah minung pathum an awm a, intluktlang thlei bik nei loa rin leh biak tur tih a nia. Mahse Tertullian a sawi dan hmang hi chuan Pa Pathian tih tak hi Isua Krista Fapa hian a han pha chiah lo niin a sawi a. Chuvang chuan Trinity zirtirna hi a ching chhuaktute ngei ngei sawi dan leh A sawifiahna an sawi dan, midangin an sawi leh dan te pawh a inang lo nasa em em mai ni. Engpawh ni se kha lam kha chu kan kalsan ang a. Trinity ho rin dan chuan, Trinitarian ho rin dan chuan Pa chu Pathian nihna famkim neitu a nia, Fapa kha chu Pa atanga lo chhuak ve chauh awm tan ni neih ang deuha sawi theih a nih chu. Chutiang deuh chu a ni tih hi an rin dan a ni a. Tertullian-a te, Athanasius te khanin an sawi nasa a, Isua chu Pa Pathian atanga dinhmun pahnihna awm anga ngaihna a lo chhuak ta a, an tawngkam atang khan. Thu chu tisa a lo chang, tih a nia kan Bible-ah chuan. A tirin thu awm, thu chu Pathian hnenah awm, thu chu Pathian a ni. Thu chu tisa a lo changa kan zingah a lo awm ta a, Pa famal neih ropui angin a ropui zia kan hmu khawngaih leh thu takin a khat tiin chanchin tha zawn a ziak bung khatah kan hmuh laiin a tir atanga awm tia chanchin tha zawn a ziaka kan hmuh lai hian an nip hian chutiang lo deuh hlek chuan rin dan an nei a, Pa Pathian nen duh dan thuhmun niin Pathian hnen ata chatuan a awm a ni an tia. A awmzia chu fapa a nihna hian Awm tan ni hranpa nei lo, tawp ni pawh nei lo anga rinna a lo chhuah phah ta a ni. Pa Pathian leh Thlarau Thianghlim te nen engtik lai pawh awm ho reng an ni tih rindan a lo chhuak ta. Chuta tang chuan minung pathum te zinga pakhat chatuan fapa a niang tih rinna hi a lo chhuak ta a ni. Mahse, Bible-ah hian Isua Krista hi chatuan fapa a ni tih inziahna hi pakhat mah a awm lo a, he thu inzik hi pakhat mah kan hmu lo tih erawh chu kan hriat a pawimawh a ni. Chatuan fapa tih a nih lai hian uluk deuha Bible kan chhiar a kan zir chuan Isua Krista hi chatuan atan fapa a ni lo tih hi fiah takin kan hmu thei a. A chhan chu Isua Krista khan rawn awm tan hun nei tlat mai a ni. Mathai bung khat kan chhiar te, Luka bung hnih kan chhiar te chuanin Isua Krista lo pian tur chungchang a awm a, chumi awmzia chu vawiina doctrinal zirlai mek te pawh hi kan pian hma chuan kan awm lo. Mihring hi a tira Pathian a siam bakah kha chuan kan pian hma hi kan awm thei lo. Chuvang chuan Isua Krista pawh kha chatuan fapa a nih dawn chuan a dik theih lohna chhan chu A lo pian tur thu sawi lawk a nia, sawi lawk ang chin a lo piang. Chuvang chuan a lo pian atang khan a awm tan tur a ni. Mihring pawh kan pian atangin kan awm tan chauh va, chuvang chuan Isua pawh kha fapa a nih dawn chuan a pian atanga chhiar kha a ngai dawn a ni. A chhan chu thuthlung hlui hunah reng reng khan Israel faten Pathian fapa an lam ngai lo. Jehovah an tih chuan Pathian a ni tawp mai ni. A dang awm lo. Chuvangin, chatuan fapa ni ta silang chuan Mosia te hun lai pawh khan, Aw Lalpa, nang leh i fapa, tiin an tawngtai a ngai ang. Mahse, an tawngtai ngai lo. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, an thlahtute hming chalin Pathian kha an ko thin. Abrahama Pathian leh a fapa, Isaka Pathian leh fapa, Jakoba Pathian leh fapa an ti ngai lo. Chuvang chuan thuthlung hluiah khan fapa Pathian tih hi awm lo. Israel te hun lai khan a awm lo tih hriat tur a ni. Chuvang chuan chatuan fapa tih kha chu a dik thei lo hrim hrim a, hei kan zirlai bu hianin Bible chang tam tak a rawn tar lang a, mahse kan sawi vek lo ang a, chanchin tha Johana bungli chang 24 ah chuan Pathian chu thlarau a ni. Chu thlarau thianghlim chu Mari hnenah a rawn inlar a, fapa i hring anga a hmingah Isua i sa ang tih a ni a. Chuvang chuan Isua Krista Lo pian dawna Mari a rai chungchangah pawh khan Thlarau Thianghlim a rai tir tih an lo hre ta a tih a awm tlat mai a ni. Chuvang chuan rai atang khanin hrin tur a ni tih kha a chiang em em mai a. Isua Krista Pathian Fapa a nihna hian a mihrinna a kawk a, fapa nih dan chu chatuan atan ni lovin hrin chawp fapa a nia. Fapa a nihna chhan tak chu hrin Lo piang a nih vang kha a ni. Piang loin lo awm tawp se lang chuan fapa ni dawn lo, tu fa mah kha ni dawn lo reng reng. Mahse, a lo pian avanga fapa tih hming pu chauh kha a nia. Chuvang chuan chatuan atan khan chatuan fapa tih kha a ni thei lo hrim hrim a ni. Engpawh ni se, kan sawi zel ang a, Isua Krista Pathian fapa tia koh a nih hian fapa, Pathian fapa a nihna hian Awm tan hun leh tawp hun tur a nei a, chu chu kan zirlai bu ina vawiina kan zirlai thupuina a tum ber pawh a ni a. Marina pa atang khan fapa nihna tur kha a rawn in tan a. Tirhkoh Paula phei chuan Galatia bungli changli atanga changah chuan nimahsela hun bi lo kim khan fa nihna kan lo hmuh theih nan dan hnuai awmte chu tlan turin Pathianin a fapa hmeichhe hrin dan hnuaia lo piangin a tir chhuak ta a. A ti a, Isua Krista chungchang a sawina kha a ni. Chuvang chuan awm tan hun a nei a, Fapa tih khan nih tan hun a nei a. Isua Krista lo pian khan chanchin tha Luka ziak bung hnih chang sawm pakhatah khan, Vawiinah hi in tan Davida khuah chhandamtu a piang ta Lal Krista chu tih kan hmu. Hebrai bung khat changah hian, Nang zawng ka fapa i ni, vawiin ka hring che tih kan hmu chu chu Isua Krista chungchang a sawina kha a nih avangin. Isua Krista a lo pian vawiin tia Luka ziaka kan hmuh leh Hebrai ziaka kan hmuh Bethlehem-a Isua Krista a lo pian atang chiah khan fapa nihna kha a rawn intan. Chu chu kan hriat reng tur a ni. A hma daih atanga fapa ni sa a khatia rawn insiam danglama rawn piang kha a ni lo. Pathiana kha a rawn insiam danglama fapa angin Mari kawchhungah a awm a, a rawn piang hlawl ringawt mai a ni. Kha Marin a hrin a lo pian atang chiah khan fapa nihna kha a nei chauh. Chuvang chuan chatuan fapa tih kha a dik theih loh piah lamah fapa khan awm tan ni a nei a, rawn nih tan hun tur a nei a, tawp hun tur pawh a la awm dawn. Chu chu kan zir zel dawn a ni. Isua kha Pathian fapa a nihna dinhmun luhin mihring anga lo pian avangin a mihrinna sawina atan khan hman a lo ni ta a. Chu chu Engtikah nge a tawp kan tih chuan kan zirlaibu ziaktu hian chiang takin a rawn sawi a, min tlan tura Kraws a thih chiah khan a fapa nihna kha a tawp a ni tiin Pathian fapa tia koh a nihna leh fapa dinhmun hrin a nia nu leh pa nei anga fa ang tak taka a lo awmna taka kha Kraws a tih khan a tawp a ni tiin kan zirlaibu ziaktu hian min hrilhfiah a. A thih hnu khan a lo thawh leh khan pa nihna dinhmun a luah ta a ni tiin kan zirlaibu ziaktu hian min hrilh a ni. Paula hian Korin lehkhathawn pakhatna bung 15 chang 28 ah a hnuaia engkim dahin a awm hunah chuan fapa ngei pawh chu a hnuaia engkim dahtu hnuaiah chuan dahin a awm bawk ang. Pathian chu engkima engkim a nih theihna turin a ti a. A awmzia chu A hnuaia engkim dahin a awm hunah chuan a tih hi a hnuai tih takah a a rawn tih hi Pathian a sawi na a nia. Pathian hnuaia engkim dah a awm hunah chuan fapa a nihna zawng zawng pawh kha a lo tawp tawng a, fapa tih a koh leh lam tur ni tawh lovin Pathian kha a ro ropui a, Pathian kha engkim a engkim a ni tih a lo chian leh zual theihna turin Pathian kha chungnung ber a ni tih a lan theih nan Fapa a nihna zawng zawng te pawh kha tawpin Pathianna dinhmun kha a luah leh nghal dawn tih a rawn sawi na a ni. Chumi awmzia chu fapa nihna khan tawp hun a nei a, Pa, Pathian, kha a rawn insiam danglam a fapa angin chu fapa chuan awm tan ni nei a, chu fapa awm tan ni nei chuan tawp hun a nei a, a lo tawp leh ta a, chutah chuan Pa Pathianah bawk khan a awm let leh tihna a ni. A recycle Tih lah a sap tawng chuan kan hrethiam thei mai awm e. Isua fapa a nih hun chhung hian Bethlehem atanga Kraws thleng a huam a ni tiin kan zirlaibu hian min hrilh a. Chumi a nih chuan chatuan fapa tih te, ani chu chatuan atan Pathian a nih, Pathian fapa a ni han tih chit te kha chu a dik thei ta lo va ni. Chuvang chuan vawiina kan zirlai thupuiin a min tumpui ber chu Isua fapa nih hun chhunga te kha a nia, chu chu Marin a paia a lo pian atangin fapa nihna kha a intan a, kan zirlaibuin min hrilh danin Kraws-a a thih khan a lo tawp ta a ni. Chu chu Isua Krista fapa a nih hun chhung tia kan zirlaibuin a sawi chu a nia, kan pawm zawng a ni em chu ka hre lo le. Nakinah a lo la kal leh anga fapa dinhmunin a nge a lo kal leng a Pathian dinhmunin tih pawh kha ngaihtuah tham a awm mahse Kan Bible kan hmuh ang chuan ropui takin a thil tih theihna thuam famkim nen a lo kal dawn rorel turin tia Roding Lianana hla a lo phuah ang khan a Pathianna zawng zawng nen khan tawtawrawtri bengchheng lutuk nen khan a lo kal tawh dawn a ni. Pathian ropui tak khan a lo kal tawh dawn fapa ni tawh dawn lo tih kan hriat a ngai a ni. Chuan vawiinah Doctrinal Department ten kan zir chhuah tur chu Isua fapa nih hun chhung hian Bethlehem-a a lo pian atanga Kraws-a thih phuma awm thleng kha a huam a. Tichuan, Isua Krista-i chatuan fapa ni loin fapa a nihna kha Marin a hrin atangin a lo intan a ni. Isua Krista Kraws-a tih khan fapa a nihna a tawp a, a lo thawh leh khan Pa Pathian a nihna dinhmun kha a luah leh a, Pa Pathian a nihna khan a let leh tihna a nih chu. Isua Krista mihrinna sawi nan fapa tih hi hman a ni thin. Fapa kan tih chuan a lo piana mihring a lo nih chhung te sawi nan khan fapa tih hman a ni thin tiin kan zirlai buin min hrilh a ni. Khang zawng kha zirlai chin chu a ni deuh mai a. Zawhna hi pali a awm a, Trinity tih tu mal hmang hmasa ber tu kha tunge tih a ni a, a chhana chu Tertuliana, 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 Tertuliana pawh ti ila pawi lo ang. Pahnihna, Isua fapa a lo nih tan hun kha eng ni nge tih a ni a, Kan zirlai bun min hrilh angin Bethlehem-ah a lo pian atang khan fapa a nihna a lo intan a ni. Marina pai atang khan fapa a nihna tur kha an in an intan ta a, fapa a nihna tak tak lo intanna chu Bethlehem a lo pian atang khan a ni. Pathumna Isua fapa a nihna kha eng hunah nge a tawp? Kraws-a thihna khan a tawp tiin kan zirlai buin min hrilh a ni. Zawhna palina, Isua fapa a nih hun chhung khan eng atanga eng thleng nge a huam? Tih a ni a, chhanna chu Bethlehem-a a lo pian atanga Kraws-a a thih thleng kha a huam tih tur a ni. Kan zawhna pawh hian kan thupui ang chiahin Isua fapa nih hun chhung min rawn zawt ngar ngar a, chuvang chuan Isua hian Fapa tih hmingpu leh Fapa a nih hian a awm tan hun a awm a, a tawp hun a awm tih vawinia hian kan zir chhuah pawimawh a ni. Kan zirlai Lalpan mawlh min sawmsak rawh se.